Aw nia keini hi Biate khua kan nia. Aw. Chuan Biate ah khian kan chhungkua in kan awm thin a. Chuan tunah hian kan unau hi pathum kan nia. Aw. Mipa pahnih leh hmeichhia pakhat kan u ber hi hmeichhia a nia. Chuanin nupui pasal te neiin kan awm hrang vek tawh a. Tunah hian Biate atangin Aizawlah Sanghnih leh Sanghnih sawm Sanghnih pakhat a ni. Sanghnih pakhat khan kan chhungkuan kan pem thla maw? Aw. Chuan Biate ah hi chuan hmun leh hma ang zawng pawhin kan nei tawh chiah lo a. Amaherawh chu enge ni mahni khua na nana hi chu ama khawpa thingtlang atanga hmun danga han pem pawh hian Aizawl khua kan ni inti har khawp mai. Biate khua khan a ni reng lo thei lo a. Te pawh Mizo kan nih chuan kan nih dan hi ni si maw? A dik chiah. Chuan tunah hian hei hun thar vengah kan cheng a, hun thar veng mawngah hian pa pathum kan nei a, chuan ka nu hian min la dampui a. Nu hi kum 82 a ni ve tawh a chutiang chuan lai hun thar mawngah te hian kan eizawnna eng emaw buaipui hian kan awm ve a ni. Aw, awle a. E khai, a ropui hle mai Pathian hruaina cheu pawh kha e a lang chiang hle mai a, Pathian malsawmna te pawh kha indawng nasa a, e kha Pu Malsawma photography a u Sawmtea ka ti mai zel a kei chuanin e a channel ah te khanin tiang khan in in te pawh kha kha an rawn fang kual a, Zoram mipui te hmuh theih turin in hmalakna te pawh in in sak mek ten rawn pho chhuak kha a ni a. Aaa engtinge kan sawi ang sap in ang nangmahni sawi dan takah sap in ang tak mai kha in han din thei kha a ni a. E khalaiah khanin thing hmang ngat leh nghalin engemaw a tul dangah te chuanin leh thil dang te chu han hman pawh kha ni tho mahsela a ropui hle mai a. Kha kha Zoram mipui te hianin bung thar kan kaina tur niin kan hria a. E Pathian pawh hianin hetiang tur hianin talent te pawh nangmah khanin a lo dah a. Zoram mipui ten hma kan sawn theihna turah kan rahbi pakhatna atan e nangmah kha rawn kal tlang nia kei chuan ka lo ngai a. A thlir a nuamin a ropui hle mai a kha in inkawmna ah khan han ti teh ang. E thil tam tak kha nangmah khanin experience ang chi te emaw midang han motivate thei tur vei zawng han sawi tur ang chi te nangmah chanchin ringawt pawh kha sawi fe tham kha awmin kan ring a. Khangah khan engpawh ni se nangmah mimal nun Enge kha dinhmun thleng thei tur a ti mai ang, sawi nuam lo ni lo tura kan ngai a, pawi lo chin i tih anga kha min han sawi sak theih chuanin mipuite hianin kan hriat chak viau kha kan ring a, i khawngaihna kan ngen a ni. Nia han engmah kan ni lo a nih phei chu marawh chu nia. Aw. Sawi tur han tih zawngah chuan nia sawi tur leh vei hi chu eng emaw hi chu kan nei ve a maw? Aw. Nia umm tlemin a bul atang deuh hlekin han sawi ta ilang. Aw. A thain kan hria a. I naupang te kan nih lai hian ih eng nge ni kut them thiamna kan tih ang chiah hi maw? Hetiang chiah te hi kan nei tlat mai ni. Chu chu ka sawi thiam dan chuan hei kum sawm pawh kan tlin hma khan heng tawlai tawlai han siam te leh nghathal te kan siam leh let enge lehkha taih kha ang chi thil chi hrang hrang hian heng kah pup te kan siam ta kan naupan lai chuan. Khang tin heng khel kawm kan tih te khang hei khang hun lai kha chuan keimahni in play na leh khatiang reng reng ah kha ih nei nu ten emaw ah pa ten emaw an siam sak emaw eng emaw te kha a ni deuh tlangpui ta. Chuan keimahni a tha lai emaw ti mai naupang tleirawl te pawh kha keimahni te pawh kan han ti ve nawk nawk hlawm a. Khang hun lai khan hemi kut them thiamna hi kan unau te kha kan nei ve tlat mai nih chu. Chuan chawlai te kha chi hrang hrang khan hei a ke pathum nei te tikhan chi hrang hrang kha kan siam a. Chuan kah pup te kha kah pup phir te kan siam a tikhan kan thiante pawh khan mi khan ngai hlu ve thin a tikhan a lei te kha min lei sak thin a ni. Chutiang te chuan kut them thiamna te kha kan nei a. Chu chu ka nu leh pa te kha hei thingtlang nu nge mawl fa mawl an ni ve mai tak nain ka ngaihtuah let vang vang hian fin rukna riau an lo nei ve a nih hi tih ka ngaihtuah ta tun hnuah hian. Chuan kha kan kut them thiamna te kha ah englo tur khanin khatia kan tleirawl chhuak hlim hlawt eh lehkha zir te kan lo harsat a, chhungkaw harsa bawk nen hetiang khan school kal chhunzawm loin Aizawl lamah khan khatiang kut themthiam kha zir tur khan min ti ta. Chuan kum 16 ka niin ka hria. Chutah chuan Aizawlah hian kut themthiamna zir tur khan keimahin ka chhuk thla a. Chuan ka tir chuan ka ni te ka zuk bel a. Chuan a hnu rei loah khan ka u chiah kha Valtela Ramthara kha ani hian kan khuaah khan i new workshop ah rei vak lo a thawk tawh a ni. Chuan a lo thawk sil awng tawh bawk a, chuanin a ni a rawn chhuk thla bawk a, chuan mi in kan luah ta. Tikha mahni in chawmin khang hun lai kha chuan in luah man te kha la to lo tin pawisa kha la hlu bawk a. Chuanin Arcadia Arcadia hi kan sawi lan kan duh a, Arcadia kha hi kan hre hlawm in ka hria ka ring a. I Arcadia i furniture hi maw? Chu chu Mizoramah hian sofa set siam hmasa an ni hi ni hi. An ni nen khan engtin emaw khan kohhran hmun khat te kan lo ni bawk nen khan ka inhre pawh hlauh mai a. Chuan an ni hnuaiah khan kan zuk zir ta a ni. Chuan a hma kut themthiamna talent lo nei sa kan lo ni ve deuh bawk nen khan tikhan kan thiam chho ve deuh ta zung zung a ti mai ang a tawi zawngin tiang khan chuan han kal ta deuh duai ta ilang. Khalai khan ka lo pawt chat lawk cheng a i sikul chungchang khan i ching khan in sawi a khatah khanin paw sarih thleng a zira tih te kha kha kan lo hmu a kha kha tak tak a ni em? Nia au pawh a sarih kha kan zir thleng ve a. A hun lai chuan lehkha zir kha kan harsat ve hrim hrim a maw thingtlangah chuan tin English te kha subject khat chauh kha kan nei a, khang te kha English han zir te kha a harsa em em mai a. Chuan Nu leh pa te atanga hei school zirtirtu fa tih vel ang chi te kan nih lem loh kha chuanin zirna kha hemi education-a hi ngaihhlut em em na chang kha kan hre lo te pawh a ni maithei. Chuan ka tia kut hna han thawh a, han tih chhoh mai duhna kha a lo awm Deuh a maw? Chuan kan chhungkua kha kan harsa ve bawk a khang lai chuanin tikhan a meihawl te kan rawh a tikhan kan bei ve tauh tauh thin a maw? Umm a nih chu. Awle a ropui hle mai khami a pawl sarih thleng han zir si a khatiang dinhmun in thleng thei laia kha a Pathian remruat zawk te pawh ni thei tiraw? A nih a tih pawh ni thei ve tho mai thei nia. Chuan nia ka sawi chhun zawm ang a khalaiah khan khatia Kut themthiamna ti mai ah kan han zir chhoh tak ah khan keimah ah hian ih kei hi ka tawi tawi tawiin ka mizia kan sawi lawk ang a. Ka mizia hi ih eng nge ni mi mi speed sang deuh mai ka nia. Thil hi chaw pawh i rei lo te chauh ka ei ka ti ang chi kha ei zung zung maw chaw hi ka ei rei ngai lo engmah hi thil hi ka ti rei lo a chuan ka ti zo zung zung thin ta tiang chiah chuan ka ngaihtuahna pawh hi ih enge zan inah hian ruahmanna ka neih chuan naktu ka tih nghal ka duh Chuan ka tih nghal lo chuan a chhe dawn tlat a hriatna hi ka nei nih chu hei. I hrethiam ka tiang chi kha ka nia. I hei va tih miah lo pawn chhe dawn chuang lo a ngaihtuah chian chuan mahse tih nghal loh chuan chhe dawn tlat a hriatna kha ka nei a kha ti nghal zel. Ruahmanna chu chu second thought nei lo chi deuh hi ka nia maw. Chuan Khatia kut themthiamna kan han neih chhoah khan a ka ngaihtuahnaah khan he kan thil tih a hi lehkha te kan zir lo va, lehkha thiam nih ngaihna awm tawh lo va. Chuvang chuan he thil a hi ka hlawhtlinpui ngei ngei ngai tih kha rilruah khan a tuh nghet bur mai a. Chuan kan pu te hei Arcadia neitu te khan hmangaih tak min enkawl a, chuan tiang khan an ni khan khatih lai khan kha eizawnna kha Mizoram hriatin enge an hlawhtlinpui tawh a ni. Chumi ni chuan kei pawn he thil hi ka hlawhtlinpui ve ngai tih kha rilruah khan a nghet tlat a. Chu chu engtin nge lo thlen dawn? Ti lampang kha chu tuman kan va hmu lawk thei lo ta mahse khami kha thlir ve tawp a. Chumi tur chuan hmalakna a lo ngai ta chutah chuan kawng hrang hrangin ka kal chho ta mawp mawp mai a maw? Chu a ni deuh mai a, khalai kar chho ah kha chu sawi tur chu tam khawp mai a, kan kan re theih dan leh thil kan hei kan eng emaw vel dan chu marawh chu khang zawng zawng kha a vek dawn chuan a sei dawn a, chuan hetia lo eng nge ni kan zir atanga kum ruk vel a lo nih khan mahnia kha ka sawi ang khan Awkut, awkut hi kan din a maw? Chuan sofa siam a kha. Chuanin tiang khanin helaiah hian thil pakhat sawi rik lawk duh a nei a. Min lo enge mi na enge thalai tena tana challenge engemaw awm ve a hriatna ka nei nih chu. Chu chu hei mihring te hian ruahmanna te tumna te kan nei ta. Chu ruahmanna leh enge tumna kan han neih khan pawisa hi kan va enge kan va thlir ta pawisa ka nei si lo a, ka ti thei lo a ni. Tih hian kan va indal tir ta nih chu. Kha kan thil ruahmanna ve pawh kha maw? Pawisa kha a awm loh chuan ti thei lo a inngaihna kha kan nei ta tlat mai a. Chulai taka chu tah hian sawi tur pakhat keimah ah enge ka dai hriat thil pakhat sawi duh ka nei a ni. I kan sawi detail deuh hlekin kan sawi ang a. Aw aw inthlahrung suh. Heti hun lai khan mi mi Arcadia khatia workshop a kan thawh lai khan cheng zahnih ka hlawh a. Chuan kar khatah hian ninga hna kan thawk ta. I Sawi leh Adventist kan nih vangin Inrinni leh Sunday ni kha kan chawl a ni. Chuan kar khatah chuan ninga cheng zahnih nih chuan cheng sangli tawh cheng sangkhat kar khatah ka hlawh ta. Chuan karliah Thla khatah kar li vel awm ta cheng sang li vel thla khatah ka hlawh ti ve ta a ni. Aw, chu chu engtik kum vel nge a niang? Chu chu sanghnih, sanghnih bawr vel a kha, sanghnih pakhat tih tho vel a kha a ni ta. Aw. Awle, awle. Chuanin work khatia kan biate atangin sanghnih pakhatah kan chhungkua kan pem thla a, chuan Zotlangah khian workshop kan din ve a ni te tah te naute biate atangin ih emi ina NLUP-a an dawn thingzai khawl te kha kan lei sak a cheng sang ruk vel in ka hria kan leina kha. Chuan tiang khan biate kan leh lo te kan hralh a, khangah khan kan inkha cheng luaih pawh tling loin kan hralh a nih chu. Chuan pawisa kha tikhan workshop din nan khan kan inhmang ve a. Chuan ka unaupa khan khami workshop kha tih a enkawl a nih inah khan maw? Chuan thing zai tur te eng engemaw thil eng engemaw te te han furniture han siam tur kha chu a awm ve zeuh zeuh a, kha kha an ta ding kei kha hetah i ka hnathawhna ngaiah chuan ka kal nitin a ni. Chuan chutah chuan e heti reng hi chu a dik dawn lo. Chuvang chuan workshop hi hetah a workshop a siamna hmun a beitham te mi inhnuai luahin kan nei tawh bawk a, chuvang chuan showroom hi kan nei ngai a ni. Ti kha ka ngaihtuah ta. Chuanin showroom tur kha kan zawng ta. Vang khawp mai a dawr luah tur hi khang lai pawn vang tawh lutuk a nih chu. Aizawl khawpui lun laiah tur chuan. Chuan pawisa kha kan ngaihtuah a kha tih lai khan khatia kawng hrang hranga ka inhlawhna leh Hetianga ka ring lo ve na te kha cheng sing li ka nei maw? Ka ka detail deuh hlek a sawi duh ka nei nih chu. Aw aw. Chuanin cheng sing li kha kan nei a kan chhungkua kha chu ka nu leh pa te leh tiang khan Aizawl ah chuan ka eng emi in hnuai luah in kan awm ta. Kan in luah man kha eng emaw zat kha a ni ve workshop luah man te nen chuan. Chuan keiin heta ah cheng sang li vel thla khat luahin ka awm a, ka nu leh pa te kha chu hna thawk chhuak thei hi an ni tawh lo ta. Chuan Zahkawrah khian khat tun hma deuh khan ih chu 2002 atanga 2010 eng thleng nge khaw kan awm awm a khilai ah khian. Chumi showroom chu kan han be ve ta rawi mai a, chuan cheng sang sarih in showroom kha an luah ta a nih chu. Chuanin kan income na ran chu ta lai. Ka hrethiam ruak mai. Cheng sing li khan sofa kha kan han siam ta zawrh tur kha. Chuan sofa kha zawrh turin kan han siam a, showroom chhuatah khan carpet te bel anga a han phah ve ngai a, chuan kawngkam a ni sia, a khu sia, darthlalang te kha han eng nge bangah khan han tih mawi te kha mahse khan kan nei zo lo a, maika kha kan zar a ni hei, maika kha kan pawt mar a maw hei, sarang fim kha. Chutiang chuan theih tawp khan kan han ti ve a. Cheng singli kha chuan daih tlem khawp mai a, sofa set hnih khat kha kan han siam khan a zo ta vek mai a. Chutih laia ka rilru awm chu tian showroom kan nei tawh bawk a, min rawn leng anga chuan order kan han hmu anga amaw kan show lai hi kan han hralh anga Hetiang khatiangin hma sawn zawngin maw kan kal chho ang zat zat ang chuti na te kha a dream vek ngaihtuahna khan mahse lo ni lo. Takhat chhung kha kan hralh miah lo a. Chuan order pawh awm lo reng reng. Beidawn rum rum awl dawn. Tiang chu a ni ta. Mahse chulaiah chuan mak deuh chu. Chu chu nia hei eng nge kan thil ngaihtuah dan a pawimawh kan ti na mai mai a chu maw. Tah khan kei chuan keimah a eng nge vision a kha a thlir nghet lutuk a. Kha kha harsatna tawkah pawh ka inngai lo a nih chu. Mak lutuk. Heti hun lai khan maw tia ka ngaihtuah. Kha tak mai kha Pathian ina enge min hmangaihna min enge ka kalkawng tura min lo dah a nih vang te pawh a ni nge ka hre lo. Beidawnna thinlung leh han tih tawp leh duhna thinlung hi second khat pawh kha keimah a lut lo reng reng a nih chu. Chuan thla lo vei a, cheng sang sarih pawisa han pek chhuah kha chu pui awm khawp mai a. Chuan thla leh lo nia pakhat kan hralh a, ka la hre reng a bawng kawn ah chuan. Chuanin a hnuah phei chuan kan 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 dawr kha sofa showroom atan te chuan a ngaih lem tehlul nen khan ingaihna thlawt a awm lo a, kan phel ta midang kan luah then tir ta ngawt mai ni. An chu thatin pawisa pek tur kha a luah man a kha maw? A buai mahse chhuahsan tuma khama tih tawp leh tumna ka chu awm chuang lo ta. Ka tiang khan kan lo kal a, marawh chu nia tum ruhna leh a pawimawh berah chuan taimakna leh ruahmanna tum ruhna maw khalaia kha a pawimawh berin ka hre pawisa hi a lo ni vak lo bul tan tur chuan tih laia te hi ka rilru a awm mai mai a nia chu te chu han sawi chhuah chak deuhna ka nei a maw. Aw pawimawh lutuk. Kha te khan hei entir nan hetlaiah cheng nuaih eng emaw a awm loh hi chuan bul tan thei lo a inngaihna deuh te hi kan nei ta. Mahse a lo ni ber lo. Marawh chu pawisa chu ngai na meuh mai e, mahse hei hetia tam deuh va thlir kher a kha a lo ngai lo theih dan kawng a kha keimahnin kan tum tlat chuan kawng kha a lo Pathianin min lo ruahman sak zel thei nih hi a tih kha keimah hian chuan zawng enge ngaihtuah dah hi ka zuk neih phah maw? Aw e a ropui hle mai umm ka laiah khan ni e thalai te pawn pudding te atang hianin ah tuna thusawi atang te pawh khanin zir tur kan neiin ka hria a. A ropui khawp mai tichuanin le eh awk ut kha eh enge tar ho te phei chuan an lam thiam lo ang a Awk ut enge hi maw a hming tunah hian awmzia te en han aw din chhoh dan tih vel te kha awk ut hi sawi umm fiah an ngai aw aw tun thleng hian awk ut tih hi mi in enge a awk ut hemi a awk ut ta kha. Aw. Ka mi chauh a maw hmang te kha tam tak chuan min lo ti a, a dik reng khami an ngaihdan a kha. Marawh chu he thil hi i Bible atanga kan lak a nia maw? Kan hming hi daih a. Awmzia chuan Genesis kan en chuan i Abrahama kha Awk ut tih hi Mizo tawng chuan sasua thing tih a leh a ni. Bible chuan maw awk ut tih reng reng kha sasua hemi sasua thing tih a leh a ni ta. Sasua thing nen khan a lo in ang nge chu kan hre lo a Bible lettu te khan kan enge mithiam te khan an lo khatah khan an lo dah a ni mai ta. Chulaiah chuan i Abrahama kha sasa thing buk hlim bulah khan mai cham a buatsaih a ni. Sasa thing buk hlim hnuaiah khan maw? Chuan Pathian tan mai cham a buatsaih. Chutah chuan hahdam takin kha a in sakah khan, aw a in sak a ti a mai cham siamah khan puan in te kaiin a awm a ni tih kha Bible-ah kan hmu a ni. Chu chu kan ngaihtuah ta awk ut. Chuan tunah hian awk ut sofa tih ten a hma chuan kan lam thin a. Chuan kan chhungkua ah hian ih kan maicham chu kan sitting room kha a ni ta. Chhungkua tihna maicham kan nei chu. Chuan chu kan maicham ah chuan Ih, enge kan mamawh tih chuan thut hahdamna, thut chawlhna nuam taka kan duh ta a ni. Vek a na. Chuan chutiang chiah chuan Abrahama kha sasua thing maw awk ut hnuaiah khan Lalpa tan maicham a buatsaih. Chutiang chiah chuan awk ut Hnuaiah khan awk ut khan sasua thing hnuaiah khan tih kha sasua thing kha kan farm hmingah kan dah ta awk ut a kha. Chuan Alo nih I chu aw. sitting room a i hun chiah khan Lalpa tan mai cham i va buatsaih ta. Kut thahdamna nuam tak khat atang khan khati zawng khan i a awk ut tih hming hi kan la ta. Chuan quality concern tih hi i kan han kan awk ut tih hming kan han ngaihtuah lai vek khan quality hi quantity ai chuan a pawimawh. Quality hi a that phawt chuan quantity in a um zui dawn a ni. Tih kha i eng nge ni kan ngaihdan nghet bur kha a ni nghal a. Chuan kha vang khan a tir atangin awk ut sofa quality concern tih kha kan slogan ah khan kan hmang a. Chuan amaherawhchu tun hnuah hian sofa tih taka hi kan lam ta lo deuh a ni. Output quality concern tih deuh tawpin kan dah tawh a, a chhan chu engvang nge kan tih chuan hei tunah te pawh i in sak lampang te kan ngaih kan kan buaipui chho dawn ta tin thil chi hrang hrang output hnuaiah khan hemi a peng darh dawn avangin a sofa chauh a va kawh kha chuan a dik thei lo e a, chuvang chuan output Awk tih ah hian duh tawk i lang. Chuan tunah pawh heng furniture chi hrang hrang, sofa ni kher lo ang chi zawng zawng te pawh khami awk ut tih farm hnu hnuaiah khan i a awm thei ang a tih ang zawng khan awk ut tih lai chauh leh kan slogan quality concern tih kha i kan rik chhuah tir dan hi chu a ni ta maw? Aw a nih tak chu e. I tia kan ngaih ngawt aiin a lo ril hle mai a kha. I a ropui ka tia tin Pathian khami i talent hmanga i kha thil indinna ti mai ang. I hetiang khan han sawi ta mai ila. Khami a Pathian thuthmun in han siam sak a kha. Khalai kha a ropui ka ti hle mai a hei. I mi tam tak chuan eizawnna ah hianin Pathian hianin dawrah te pawh aniang chu a hmun hi a va chang ve lutuk lo te pawh tila kan sawi sual lo mai thei e. E engtin nge hmuh theih thil ang ah chuan maw nang chuanin khatiang khanin a tak ngeiin practical ngei a han hmuh a han khawih theih tur ang chiah khanin e Pathian hmun kha in han siam kha ania a ropui ka ti khawp mai a chuan Entia rei nge in sak tih leh umm khami a design vela kha nangma idea vek em ni tih ang chi a hau tak em? Khatiang ngaihtuah chhuak tur khan tih lai ang chi a te kha min han hrilh leh ta che. A a khami a furniture lam nge a in nge nge i sawi? Aw i in a kha. E in maw? E hei chu maw I englo ania hei hi keimah hian a tirah ka hre bik lo va. Chuan ka ka sawi ang khan kan thian tha tak tak te kal tangin US lampang te ka zuk thleng ta. Chuan sap ho in an insak dan te kha kan en a. A awmzia chuan nia Pathian in a talent min pek tih kha kha lampang kha a nih tlat avang hian mai ang. Hetia kan han hmuh khan ih ehe hei hi ehe tih kha a ni zel hei hei i hrethiam mai ka ring a. Thil kha a hran pau va zir teh chiam kha a ngai lo ta. I a tih dan kan hmuh khan i thiamna kha chu keimahni a lo awm sa tawh avangin a hei hi Mizoramah kan tih ve ngai ni tih kha a ni ta. Chuan design vela hi chu hemi keimahni sofa set leh heng chi hrang hrang hrim hrim a hi keiman design hi chu ka ti chhuak vek hrim hrim ta. Chuan Eng e, keimahni, tunah hian keimahni tih dan kha awm hran tawp. I siam danah pawh eng nge tih dan hran kha kan nei ta. Midang tih dan ang kha kan hmang lo hrim hrim ta. Keimahniin tih dan hran kan nei a, chuan a man pawh midang kan va ngaihtuah lo a, keimahniin rate kha kan siam tawp ta hei a awm tawk. tih a kan hriat ah kha maw? Chu chu a ni ta. Kha tah khan eh in saka kha chu design design hemi architect work ang chi ni ang chu. Khatiang ang chi kha chu i keimah talent lo awm ve sa atang khan ni ber ang chu ti khan. A sap in ang han tih ah khan maw? A nihna takah chuan i hemi a inchhung pindan dan leh khatiang ang zawng zawng ah te kha chu i keimah i remhriatna kha va tih tho tho kha a ngai ta. Khulai a mi kha a entawn vek theih loh, landscape leh a a nge a tih dan kawngah kha a in ang lo ta a ni. Marawh chu sap in ang kan tih hian a hmanrua zawk a kha a ni ta. A hmanrua zawk bang atan eng nge an hman maw? Khalai zawk a kha a ni ta a ni. Chuan a look pawh kha khatiang anga nih kha chuan Khu lampang luk ang khan dah kha a awl ta em em ta a ni. Chuan hei cement in te pawh a sa thiam deuhin an sa mawi deuh a, thiam lo deuhin an sa mawi lo deuh a, a nei deuhin an sa turu deuh a, a nei lo deuhin an sa turu lo deuh a, khatiang deuh kha a ni mai ve tho ta sap in va sak dawn pawh khan. Marawh chu chu lai takah chuan pawimawh em em chu i a setting a kha a ni ta a ni. A setting kha kan thiam loh chuan sap in ang nuam lo deuh khan kan sa thei. Reh tho ta. A hmanrua kha sap sap hoin an hman ang chi khung lai an hman ang chi lai Mizoram in a kan lo neih ang chi kha hmang ringawt mai lang. A nuam chuang lo theih dan kha awm ta a ni in kha. Chulai takah chuan skill ka mi thiamna kha a pawimawh ta lutuk ta. Chung ang chu Mizo hian, Mizo tlangval hian thiam tak tak hi kan tam ngawt ang ka ring. Mahse chutah chuan kan ngaihtuah, va ngaihtuahna chang leh va ngaihtuahna tur atan hei hun a kha maw a awm lo pawh a ni maithei a. Tuna kan sawi duh chu tunah hian mai maiin tuna hemi tuna kawmthlanga ka sak mek a pawh khu mistiri tawh phawt chuan an sa thiam vek. Sawi duh a ni. Marawh chu a sak dan kha a hrilhtu chuan a awm angai. A hrilhtu in a hrilh chuan Mistiri nih tawh phawt chuan a thiam. Tunah chu chu a ni tawp mai a, khalaiah khan inhrilh inzirtir awlsam lutuk a nia hei hi maw? A hmanraw hman kha cement leh balu ni loin thing leh maw khang drywall kan tih ang chi ho kha a ni mai ta. Khalaiah khan marawh chu chutah tak chuan nia sa nuam tur chuan a chhung awm dan tur vel leh khatiang ang va mitthla thiam a va a tak tak a han ih han duang chhuak thiam a kha an pawimawh dawn ta em em ta. Awle, ka hrethiam e. Aw tichuan a nih leh khalai khan remchang han la ta lawk ila, ih i sawi ang khanin mistiri tam tak Mizoramah kan awm ta a ni. Amaherawh chu mahni idea khatiang ang han ti chhuak ve thei tur khanin hrilh hretu, zirtirtu khan awm kha a ngai i tih kha a dik a. Ih khang ang chi te khanin entirnan tunah hian i number te hi han tarlang ta ila, rawn be ta che sela, rawn rawn ta che sela, enge a thlawnin i hrilh hre thei angem le tih ang zawng te khan khalai kha kawng a awm em? E awm teh reng e, heng chu maw? Tunah hian ka duh ber chu ti tawp mai ang. He thil hi keimah ka ti thei lo. Keimah chuan ka ti thei lo hrim hrim. Ka ngaihna awm lo Mizo Mizoram mi nuai sawm chuang kan awm ta. Lunglei khawpuiah te maw Saiha khawpui, Kolasib khawpui hrang hrang district capital hrang hrang te pawh khawpui lian pui pui kan nei tawh a ni. Chuan Mizoram ai Aizawl ngei pawh heti hi ni ta. Tunah pawh enge ih tiang kan han sawi chhuah takah chuan in sak duh khan min rawn phone ta sup sup mai a ni. Chu Keimah khan tih vek ngaihna kham lo reng reng. Chulai takah chuan tunah hian ka duh ber chu he tuna kan in sak ang a hi sa thiam ilang. Tu te pawh hian maw khatiang lampanga thiamna nei reng reng chuan chuan kha kha eizawn nan leh sum hai luh nan khan lo hmang sup sup a, Mizoram hmel hmang hi thlak theih lang hi ka duh lutuk a ni. Um a tha a Chu tha chu hle mai. Keimahna ka vision a ni hrim hrim ta tunah hian Aw. theihtawp chhuah rawn chhuah hi ka duh khami laia kha maw. Um. Sorkar A pawh va hian ropui e. sorkar bank te pawh hi thleng se ka duh a. A chhan Aw. chu awmzia chuan han ngaihtuah tai lang he thil hi maw. Aw. Thingtlang hla thei ang ber apiangah a hlu. Um. Engvang maw kan tih chuan thil tar atangin cement leh rod kan la chho ta te rawh in sakna hmanrua. Um. Chung Silchar atanga kan khua bia te ah te chuan rod tlawn khat a to a to tawh zia chu han i hrethiam in ka ring a, in khua te pawh a ni maithei. Aw, a ni vek tawh. Rod tlawn khat lek pawh cheng sang tel a ni ta. Um. Mahse thingtlang ah chuan Aizawl angin thing ai thing zai a la tlawm daih asin. Um. Tam takah chuan. Aw. Chuan Rangva te chu motor pakhatin in pakhat daih hi a phur thleng nghal vek thei. Pick up pawn a phur tam thei lutuk. Chuan a chhung lampang thuahna tur drywall kan tih ang chi te pawh maw chutianga han phurh sawn awl harsa lo Aizawl a va mi va bazar kha awl lutuk ta a ni. In mawi tak tlo si tha enge mawi si man tlawm si a kha thingtlangah te hian han awm ta fir fer ta se. Helaia enge cement in thingtlang khawmpawr enge englo berah pawh sak hram hram kan tumna a kha maw khami he he in sak dan hmang hian thlak thei ta ilang. Chu chu Zoram tan hmasawnna tur nei a chhan chu a man a tlawm lutuk. A dik chiah. Kan leilung nen a inmil bawk si. Kha kha ni ta, chu taka chu thingtlangah entir nan inkhua ka la rawn kal lo ta. Tuna sap in ang kan tih ang maw? Tuna mi ang luk ang hian kawng sirah han intlar phei ta zai zai se i mitthla thiam mai ang ka ring. A lu a ngei hre viau em? Aw, ka hre thiam e. Chu chu Mizoramah chuan kan duh dan dan in kan sa ta. Hetlai a bulah concrete a bul chiah a sam type nalh vak lo emaw emaw tawng ngawi lo ni lo se. Hei a ni ta nuai mai ni. Mahse development country leh hetiang ih eng a ni ruahmanna fel fai ih neihna ram maw ah reng chuan ih in te pawh design inang vek bawk si lo mahse hetia han ena inpersan lutuk lo in inhmeh mawi tak khan lo intlar thap mai a chu chu kan hmu hlawmin ka ring a heng ih nge kan thil ih nge entertainment chi hrang hrang atangin maw kha vang khan khang anga kha kan thei Mizoramah hian maw kan thei kan ti thei a ni kan duh leh duh loh a ni a ka ngai a tunah hi chuan a chhan chu Khami in sa kha kan thiam duh nih chuan min rawn thei, min rawn duh nih chuan kan in sa thei. Thil harsa a ni lo. Tih kha ka sawi duh. A lawmawm hle mai. Tichuanin ni e, hei tunlai chuanin video call ang chi te pawn a tih thei tawh a. WhatsApp lam atang te pawhin hei hi kan inhmun tur ania tiang hianin chutiang khatiang chuan tih ka tum a tia lem nen te pawh khan a inzawh vek thei tawh a, khang chi te pawh khanin ni e pudding te hi enge an buai viau thin nangin a thiam ang ang te a lo hrilh hreh lo cheu ania tih laiah kha kan rawn sawi sak cheu a ni tichuan a duh tan a rawn thei e. Awle. Kha i inpekna te a ropui hle mai a, khati khanin i thiamna Pathianin a talent a pek che kha Zoram tan kan ram i hmangaih zia te a lang a, i rilru a that zia leh Pathian malsawm tlak pawh i ni hle in kan hria kan fak duh che a, i fak pawh i phu a. Tichuanin nichianah khanin kan kal pel ta daih mai a, khami i inbik enge U Malsawma nena In rawn tih lan ti mai ang in luah laia kha. Khami kha engtia rei nge in sak tih laia leh hlawhfa te in la em? Eng nge in han sak dan vela kha in hnathawh dan ang chi te pawh kha sawi theih ang ang kha min han hrilh leh la ka han ti. A hei hi maw nia ka ka sawi ang khan a hma puma chuan nena kan han tih kan sawi ang khan a hmain concrete a awm sa a chu ka paih ta ka paih enge chuanin thingin kan sa chho a khalaiah khan ih covid lai kha ania maw Chuan tikhan kan theih ang ang kan sa a, kan covid te kha kan han kai sam a, tikhian ka tuma chu ih hlawhfa te chu la teh reng mai, ih keimah kha chuan ka va khawih vak lo. Tak chuan maw a chhan chu hei han khawih ve vek tur chuan thil dang tih tur te kan lo ngah a ti mai ang a nge. Hnathawk hi kan nei ve deuh diah a, chuan khang kan mistiri sa te hmang khan tikhan tih dan tur kan ruahman a. Chuan keimah hi chuan hei Pathianin talent min pek hi nia a lawmawm ka tia, ih tia kan ngaihtuah hian ka ngaihtuahna hi nasa zo ta tih a zo ta vek a ni. Chuan chhuakah khan chiang takin a awm a, mitthlaah khan a lang vek mai a, a sak dan tur zawng zawng a kha. Chuan chuta tang chuan hetah ban maw bih eng emaw kha kan phun ta thin ta. Hetia a drawing han ziah teh vak pawh hi ka nei vak lo a, erawh chu min ziah sak rawh an tih chuan a ziah dan kawng te chu a awm tho ang. Mahse ih keimah kha ka ka hrilh a, ka enkawl reng hman tho avang khan heti hian ti ula, heti hian, heti hian, chutiang khatiang tiin tikhan ngaihtuahna awm fel sa a kha tih kan ti chho ta mawp mawp mai a. Chuan hmanrua pawh kha ih eng nge a tla chawpin tikhan kan kal chhoh pui a. Hemi tuna kan in ka in sak taka phei hi chu ka ngaihtuah nasa a maw? Ih South ramah khan ih tuna bang kan hman ang a hi. Tuna bang a tana kan hman ang a hi khungah chuan a ni lo ta a ni. Khungah chuan ih vinyl an a ni lo. Aw vinyl an ti nge hman ka kan theih nghilh. Chu chu plastic chi khat hi. Engemaw plyboard chungah plastic chi khat hmang kha an cover leh ta. Chung ang material chu tunah tak hian Mizoramah hian kan la nei lo ta a ni. Chuan chutah tak chuan engtin nge Mizoramah khatiang ang hmang si, khutlai sap ram ami ang hmang si lo khan engtin nge hetah hian ka sak thei ang tih kha ka ngaihtuah ta. Material kha ka ngaihtuah nasa lutuk tuna hei ih enge shuttering board ang chi te pawh hi ka ngaihtuahnaah chuan a awm. A chhan chu ih waterproof a nia, ih chutiang khatiang tih te a awm ta tawp mahse kum rei tak va hman tur khan eng nge tih kha a tih chi loh tak. Ka kan sawi tuma chu kan kawng hrang hrangin ka ngaihtuah a ni. Chuan khatia ih kan ngaihtuahna lamah khan hemi Dyna roof a hi Dyna roof kan tih a hi englo hmang tai lang ti kha ka ngaihtuah a mahse in chung atana kan hman a ni sia a hring te a sen te eng emaw rawng kha nia bang rang va han hman kha rang va in kha ang dawn lutuk ta a ni. Chuan engtin nge ka ti ang tih kha ka ngaihtuah a, chuan a tawpah chuan umm khatia ka ngaihtuah ka chuan chhuak zawk a, umm a kham phei zawngin hmang ilang a dik dawn a nih hi tih kha ka ngaihtuah ta. Chuan a kham phei zawng leh a tung zawng kha kan en chhin ta mitthlain a tung zawng chu rangva in thut mai a. Mahse a kham phei zawng kha chu lo ni miah lo mai a, lo rang vah in miah lo ta a ni. Chuan a rawng kha ka thlak ta bawk ta. Chuan company na an a rawng neih ni miah lo ah khan hmang khan ka thlak ta. Chuan in look kha a rawn dang ta daih ta. Rangva a ni tih kha kan sawi loh chuan an hre ta mang lo a ni. Khalai te kha a pawimawh ve reuh lutuk a. Chuanin tikhan a colour hman dan chi hrang hrang kha chu mahni mawi tih dan zawng kha a inang lo vang a. Chuan tuna kan insakah hi chu chuan khatiang khan khatia chuan chhuat vel te hi hei tik tak tak a kha. Hei thing hi kan ngaisang a khawvel hian chuvang chuan tik hi ih phah vek ilang chuan nawt mam ilang chuan ti enge a chungah rawng tha hmangin kan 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 coat anga tih kha ka ngaihtuah chuan chutiang chuan kan ti ta. Kan insik tir satliah lo a maw? Amah leh amah kha kan in kan inbar tir ta vek ta. Khatia nih kha chuan a lo tha em em mai a. Chuan a khawng tha bawk a, tin a mawi ta bawk ta a ni. Chuan tikhan kan tia kum kum khat dawh lawh kum khat ai rei ka sa hei hi maw? E, a nih chu. A chhan chu hetah a sir atang khan a sir atang khan khutah lei atanga zuk tan ka nei ang aw. A chung chauh kha a ni lo a, he lam kha ih kawr kawr hnaih lampangah khan ah khan ih lei atanga zuk zuk extend chhoh kha ka nei kha hetah ka sa chho ta tikhan khang nen zawng zawng chuan kum khat leh chanve vel ka sa ang a. A chhan chu Thil kha hei kan va ti zung zung lo a tin Covid vel khan min hnang ching a, a tha tha rei tak kha hei kan kan chawl bawk a maw? Chutiang chuan thil kha kan tia chuan a sak chhung chu hei tak hi chu kan sak rei. Mahse tunah entir nan maw? Fit sawmli bial vel te hi chhawng hnih chhawng thum vel sa dawn ta ila maw? Chuan hetia tuna ka chhut dan chuan Mistiri pathum leh helper paruk vel lo awm ta se. Mistiri pakhat kha helper pahnih velin ih vil ta se. Chutiang chuan sa chho ta zung zung ta ila chhawng thum vel hi chu thla thum li velah kan zo vek ang. Hei a chhung zawng zawng hei englo buah theih thlap in maw i rawng a nih chu le bengvar thlakin a a ngaihnawm hle mai chuan han inzawt leh ta zel ila hei kan ramah hianin concrete hi nichin a i sawi ang khanin kan uar khawp mai a. Hmun rem lo deuh deuh ah chhawng sang deuh deuh ten tiang khanin kan han tia lir nghing hianin min sawi min sawi chho ta a, a rawn nasa chho zel dawn a, mithiam te pawhin hei an sawi thin a. Chulaiah chuan nichin a i sawi ang khan hetiang ang in hi han uar chho dawn ta ila, engtin nge kawng khalaiah kha kan ngaihtuahna ti vartu tura kha min han sawi sak leh teh a? Nia, helaiah hian maw tiang hian ka chhut a kei pawn hei concrete building hi kan han sa ta, kan ram leilung hi heti hi nia kan hre vek a, a bik takin Aizawl te ngat phei chu a bit a bit hei leilung lang miah loin kham pangah khan ih concrete kha kan han bei tir a nih chu. Chuan a chhungril kha eng nge eng anga nghet lo nge nih kha kan zuk ngaihtuah thleng phak lo a, thleng phak pawh ni se kan phal lo ka ti duh a ni. A chhan chu min hmun a neih tawh chuan khata in tha tak han sak duhna kha a nei lian lutuk a. A chhungril tak tak kha a zuk ngaihtuah thleng pha tawh lo a, thleng pha tur pawn ih hma la va la lo ta a nih chu ti tawp mai ang. Chuan tunah chuan hei kan AMC te lampang te pawh an awm a, ih a tha e. Amaherawhchu hei pawh hian a nih takah chuan ih ko ri tuk tak tak lo. A nihna ang takin inspection a kal tlang chuang lo ta. Dan chu an siam mahse dan khan an siam kha Enge a tawp rak thlengin an va um zui tlat lo a. Kan engineer te leh khang ang kha kha tumah kan va dem thei lo a kha kha chu ih marawh chu kan nih dan phung tunah chuan a ni mek a ni tih kha ka sawi duh a. Chulaiah chuan tuna kan in sak dan anga hi chu khatah khan hemi in enge tuna thing in a hi maw? Tih a fel ta thlap nia hriatna hi ka nei a. A chhan chu a lei seh chinah nen chuan chu cement tlem azawng kha kha ka sawi ang khan a hma ka sawi ang khan kan hmang anga a bak a kha chu thing kan hmang dawn ta. Chu thing chu kan uluk a ngaihna em em pahnih a awm ta a ni. Chu chu pakhat chu a nget tur a ni lo ti mi. Chu chu thing nget lo chi chu kan hria. Mizo ah nge mistiri tawh phawt chuan thing nget lo chi chu kan hre deuh vek ang. Thing nget duh lutuk heng mang ngan bawm tih vel maw heng ho hi chu kan hre tlangpui a ni. Khang kha chu hman loh mai tur a nia. Pa lo tan chuan ngan bawm nget duh tih hre reng a va hman tal te kha chu tuman an duh dawn lo ta. Kan sawi tuma chu Ngio te, Tlar te, Pei maw Thlanvawng ah heng chi hrang hrang thing tha tak tak kha kan la nei ve teuh mai hei i hre i siang a. Chung anga chu uluk taka kan hman a a kan kan englo a thing ngiat lo tur ni chiang sa nia kan hriat a kha kan hmang anga. Chu chu a pakhatna a ngiat tur a ni lo. A pahnih lehna chuan huh lakah kan ven a ngai ti kha a ni leh ta. Chumi huh lakah chuan engtin nge kan ven ang? Tunah hian Assam type in tile bang a kan sak a hi. Engvangin nge a tlo loh kan tih chuan Ruah ina na taka an theh a, eng e? Mizoramah phei chuan thli nen maw ruah hian min sawi kual nasa ta. Chulaiah chuan khami a chehna kara tui maw tlem tlem dik te pawh a ngeiawm ta nih chu. Chuan kan lo lining lem lo a maw a chhung lam te kha kan lo chei mawi lem lo a tikhan hei Assam type a nih vang khan Pakhat deuh a han sak kha kan tum vak lo deuh. Ih, enge a chhung te pawh bang rel leh enge maw lang thleng thlung khan kan ti deuh ta. Chuan a mawi vak lo va, a lo tlo lo deuh bawk sia, kha vang khan kha kan va hmusit Dubai ang a mawi lo ni lo se kan va hmusit deuh tlat mai ni. Chuan inneih tawh phawt chuan ih concrete kha kan va er ta tawp mai ta. Min Assam type a sak chuan ini chu in kan sa Assam type mai mai ania tih kha kan tawngkam hman a ni ta a ni. Chu taka chu tuna kan insak dan hi chuan a va solve dawn ta. A chhan chu concrete in aiin a mawi zawkna a awm tlat. Umm, a dik. Chuan a that zawkna a awm a. Maw? Aw. Mawi, mawi zawk bawk si, tlawm zawk bawk si, zangkhai bawk si a ni tlat mai ni. Umm. Khami a nih vang khan he thil hi chu eng nge ni? Mi a at loh chuan he mai a a ngaihtuah na ah a lut tur ang a ngai. Min in a tak dawn chuan. A pawimawh khawp mai. Chulaiah chuan a a pumpuiin thing in sa nghal vek ro tih kha ka va promote a ni lo a keimah chuan. Mahse entir nan Kawng an hnuaiah te chuan chhawng hnih chhawng thum a awm te ngai mai thei. Khang te kha chu a duh leh a ruh rel te kha chu cement in ti chho rawh se, a pawi reng reng lo. Mahse kawng an chin chung lampang mahni chenna tur ang tawhah te phei chuan heng in hian tuna thing in hian mawi takin han sa se. Chuan A zang khai dawn ta. Chuan pawisa cheng nuaih te la hlep dawn a. Aw. Vawiin pawn sawtah ka va kal a, Falkland ah chuan in sak tur ka ven a maw? Chuta ka sawi chu pakhat han sawi lan ka duh a. Aw. Mizoram ah hian AC in hi a la awm mang lo a ni. Tiraw AC in ah a chawm vek in hi hei ka la hre miah lo ta ka an lo awm tawh mai thei a an awm lo tih chu enge va sawi ngam tir lo a an awm Hemi mimal in maw choka zawng zawng engkim AC na chawm in a kha awm ka la hret chiah lo a keini pawh hi ni chuang lo a maw tuna kan in hi. Chu chu tuna kawmthlang pawh chu ni dawn ta kan sawi tuma chu cheng cheng nuai 30 a a sak theih kha concrete building in maw concrete building in cheng nuai 30 a zawh thlap tur anga kha thing in chuan cheng nuai 20 chuan a zo ngei ngei dawn a ni. Tuna ka tan. Chuan kha cheng nuai 10 hmang khan a chhung kha changkang takin han thuam ta se. E hrethiam em? A pumpuiin han AC ta se. Ka kha kan ti thei lo miah lo. Chuan current tha tak kan nei tawh a maw? Chuan AC khawl te pawh tha tak tak kan nei tawh. Sap ramah chuan AC vek in a nia an ti a. Mizoramah khan na hei chu ni se lo thei ang mawle tih ang vel khan kan ngaihtuah a. Kan ban phak ve lo emaw kha kan ti a. Mahse kan ban phak. Kan ban phak a awm vek tawh a ni. Khatiang zawng khan min a ngaihtuah chuan in mahse chutah chuan in hi maw Mizo chuan in hi lian huau mai i hei kan pui kan tia a ni chiah lo a hei hi a hman dan tur kha kan ngaihtuah ngai ta a ni. Chhungkua in enge kan mamawh dan room eng ang nge a mamawh maw khanga kha AC a kan chawm tir dawn phei chuan inchung sang pui pui te hi tih chi nge loh. Heng chu boruak kha a zau lutuk a AC ina a chawm tur khan boruak a zau chuan a hneh har ta a ni. Mak deuh chu sap ho hi kung US velah chuan palian pui pui an nih hi kan hria ang. Mizo ai te chuan an sang tlangpui ang a ngaih a ni ta. Mahse an inchung hi feet riat vel bak hi a ni mang hauh lo mai a zawh a. Mak lutuk. A nih chu. Engvang nge kan tih chuan boruak kha chung lamah khan an dah vak duh lo. Mahse AC na control tlat avangin a lum lo, a vawt lo. An duh tawk chiah khan AC khan a dah a, a san leh a hniam khan a nawm leh nawm loh kha a hril ta vak lo a nih chu. Marawh chu a thawveng tur lai hei a kha chu inchung kha an ti kawt lang chho a khitah in chhawng hniak kha chhawng enge chhawng lo in maw a kawt lang kha an nei leh ta daih thung ta. Hei a in open air lai a awm. Heng lai Mizoram angah chuan room bedroom te pawh ni se eng room te te pawh khitah fit kuat te fit 10 te kan han ti ta. I khang ang kha a tul lem lo ta a ni. Khang hrang hrang khan hei kan hman duh dan a zir leh i kan mamawh dan zu chhut chung khan in kha kan zuk sak a ngai ta. Khatia kan tih chuan in in cute deuh i hretia em khatia kha kan nei thei dawn ta a ni. Ti lai te kha kan sawi duh a. Chu chu hei hi Mizoram hmasawnna tur atan hian a pawimawh. Chutih piah lamah chuan hemi sa tur hian mahnia Pu Malsawma nena ka inkawmna ka sawi tho tho kha vai kan mamawh dawn lo. Mizo Mizo hian kan thiam lutuk ringawt ta. Thiam sa miah lo pawh hi chapo thu lo ah maw tunah hian. Perek a kilh thiam a, ara te a zai thiam, perek kilh zai lo lutuk a nih lo a maw? I mistiri sa a ni lo, mistiri bula helper a lo tang sil awng tawh thin a kha rawn kal se in sak hi rei lo ah ka zirtir theih thiam nghal ka ring. Awle. Chuvang chuan Mizo tan hian a awl lutuk hemi emi maw? Chu chu palai tam tak tena eizawnna leh keimahni kan into delhna tur atana hmanraw tangkai ber ni thei se hei chu ka duh ber mai. Aw. E khai a lawmawm hle mai. E engemaw thingtlang lama tang te pawh kha lama rawn zin phei ten awm anih chuanin a Ei enge hrechiang duh a, rawn be rawn duh chuan awm chuanin tiang khanin rawn kal thin se la tiraw? I hun te i lo nei nih chuanin i hriat ang ang te pawh kha nia lo zirtirin lo hrilh thei ta la. Khatiang lo te pawn. A tih dan dang te pawh kha awm thei tho a, e online lamah te pawh ni ta sela hei WhatsApp atang te pawn. Tichuanin zawhna kan lo neih laia chu AC manah khanin kha concrete hlanga han tih ai chuanin thing in khan ti ta ila AC man tur chu tiang khatiang kan la hlep thei ang te kha in ti ta a. Khatah khanin umm hemi a thing ina leh concrete hlanga kha eng engtin nge kan sawi ang aw kum engzat velin nge intlo hlei ang tih laiah kha kan thing hman a zir khan thing tha tak hmang ta ila kha kha hriat a chak awm. Kei chuan maw? Aw. Tiang hian ka chhut a. Umm thing hian maw? Aw. A huh loh chuan. Umm. A huh loh chuan maw? Aw. Thing hi a huh chuan engmah thing tha awm lo. A huh hei huh reng hnawng reng ah chuan eng thing mah hi a tha tak tak lo a ni. Mahse thing a huh loh chuan thing hi a nget bawk si loh chuan a chhe thei lo. Han ngaihtuah lang inchhungah khan dawhkan thing hlangin tha deuh khek khawkin han siam lang maw? I luah lum reng si chuan a chhe dawn lo reng reng. A lo chang a, lo kau hlek eng kha chu thuhran a nia kan sawi tum chu. Hei a va chhia, a va ral, a va a va mawih ta maw? A kha a awm thei lo tawp thingah hian va ngaihtuah chiang ta lang maw? Chu chu mahse chu chu a huh a huh lo a ngai ta a ni. Chuan thing hian kei chuan life a nei lo ah ka ngai, life time ah ka ngai thing hi a huh loh chuan a nget si loh bawk chuan tih ta. Chuan thing hi thla hnih khat maw kum hnih a rei berah kum hnih khat chhunga a nget loh chuan a hnuah a nget tawh dawn lo. A nget thei tawh lo hrim hrim. Chu chu 100% in ka sawi ngam a. A hnu ve a nget ta hi a awm ngai lo. A nget dawn chuan kum hnih khatah chuan a lang tawh ngei ngei a ni. Chuan thing kha hei a thi dawn ta, a thi a thi a thi dawn tlat avangin thing kha nung ni se chuan a nge a la nget thei ang a, mahse a nung dawn si lo, thing kha a thi tlat dawn ta, thi tulh tulh dawn, a ro tulh tulh dawn. Chuan nget khan a nget thei dawn lo. Chuan chuti piah lamah chuan ih enge concrete hi maw cement hi a proportion a dik emaw dik lo emaw cement chuan life a nei tih kha kei chuan ka chhut dan a ni ta a ni. Vanapa hall ban han sawi daih daih ila Vanapa hall ban kha a lian lutuk kan naupan laiin Thangkura'n Vanapa hall ban tiat a tih hun lai a mi kha Tunah khi chuan khi repair a ngai nasa tawh lutuk ta tiraw? Aw. A chan chu cement kha a rei chuan hei tawh tlem te te in a lo a lo a lo khem hlek hlek khem hlek hlek khem hlek hlek a maw? A life a kha a awm tlat mai ni cement chu. Kum za a daih ngem tih kha in ta a ni cement. Kum za ah chuan building tha tak pawh hi chu chu ni ta kum za daih kum za chuan kum za building ding tawh hi hmuh tur a awm ngem aw ka hre lo a chuan thing chu khatah khan a rinawm tlat mai nih chu hemi a puh rel tak a kha chu. Chuan pawn lamah ih tuna kan hman kan hmanraw hman taka hi chu Dyna roof kha kan hmang ta. Kawng tha lutuk a company in a rawn kah a nia. Pawn lam leh chhung lam in kap fel sa vek a tui ek dawn lo reng reng ta a ni. A chiang chuan a tha zawkna a awm leh a eng nge kan tih chuan concrete building chu I sak zawhah rawng that takin hnawih ta lang. Mahse, fur hnih fur thum a tuarh chuan pat ek in a ti bal a ni tiraw? Aw, a dik chiah. Hei, pat ek hi a awm sam em hi. Rawng light deuhah phei chuan dum neuh nuauh hman mahse, rangva tuna kan englo ah hian maw hei kum a tam ve ta viau a, Covid lai atang khan engzah nge kum kum thum a ni maw? Sanghnih Sanghnih sawmhnih Sanghnih sawmhnih atang chuan Sanghnih sawmhnih pali ni tawh. Kan kan bangah hian pat ek hi a awm thin eih lo reng a. Pat ek kha awm ve lo. Rang pakhat eng bangah khan. Chu chu a ni ta a ni, a that zawk na. Point ho te te anga lang mahse ngaimawh awm ve fe fe nia khang kha. A nih leh Chuan in banah hian eng thing nge a chang le? Chu tak pawh chu maw sawi tur tak lutuk a. In ban Sawi zel rawh. In ban hi maw Mizo pa chuan ban hi kan han ngai sang khawp a. Concrete kan sa a ban kha lian tawk ban lian pui in kan ti ta. Chuan a chhungah te chuan cement kha a cement ka tih rawt kha a lian a lian thei ang ber a tia chuan kan tung chho ta ban aia te fe kha bim kan han kal tir ta a ni. Te chu kan insak dan a nia maw hei tah pawh hian sawi tur tam tak a awm. Ban nge bim pawimawh zawk khawng tura kan duh tih kha chu chu a ni ta. Mau tawn hi a tung zawngin nge kham phei zawngin nem ang tih atang khan ho tein a sawi fiah thei ka ring a. Kha chu ka sawi thui lo ang. Mahse tah pawh hian sawi tur tam tak a awm ka ti a. Chu chu in hi maw tuna kan in sakah hian ban a nei lo. A hripa in ban hran a nei lo. Ban hran kha a ngah a mamawh lo. Mahse a a kil te te ah te chuan char char han hman ve te chu a tha e. Maw ngaihthat nan chu pawh chu. Ngaihthat nan a awmzia chu maw? Tiang hi ni ta a ni. In kan sak in Mizo Mizo pa in kan sak chuan Assam type in kan sak chuan a bang bang rel kan siam a chuan a chungah a liang tawh chuan liang atangin inchhun kan va ban phei ta. A chhung kha partition leh engmah a awm hmain in chung kan chih ta a ni. Chutiang a nih chuan ban kha a pawimawh hmel ta riau mai a. Mahse chu chu tuna kan insak dan hi ni ta lo ta a ni. Chu chu a sak dan a kha a awm ta. Chu a sak dan chuan ih enge thui tak kha a hril ta. Awmzia chu Assam type in chhawng sarih sa dawn lang. Chutia Mizo pa in sak dan pangai ang hi chuan chhawng sarih chu sak ngam chi ni lo reng reng. A hlawm lutuk. Mahse, tuna kan sak dan ang hi chuan chhawng sawmhnih pawh duh chuan a sak theih. Engti engvangin maw kan tih chuan sawi tein ka sawi nga hi chu a sawi detail lutuk kha a rei mai mai a. Ih a hnuai ber atangin maw kan hman dan tur kha kan ngaihtuah sat a, a hnuai ber kha mi in luah mi mi luah turin kan hisap ta an entir nan. Chuan mi in mi in an luah dawn chuan mi mi luah tur pawh ni eng ang mahse enge mamawh pindan bang a mamawh vek tawh pindan a neih ve ngai ek in a neih a ngai ek in bang a neih a ngai choka leh sitting room an kan dai dang zawm phei chuan enge bang a neih a ngai bang a chhunga awm tur partition zawng zawng kha kan rel nghal vek. Chuan bang hemi a pawn a pawh hemi bang ama in in pumpui bang kha awm ta tawh hei bang rang velna tur bang a leh a chhung partition zawng zawng a kha kan han tih vek chuan a vai in ban vek. Chu chu a chung kha chawi chho leh chawi chho chawi chho chawi chho mahse chutah chuan maw kan tuna kan sawi hi enge Mistiri a ngaihna hria ina an lo ngaihthlak chuan an hriatthiam ka ring a. Chutah tak chuan thing hlir chhawng sarih chhawng sawm han sak chu khatianga hetia a ban enge a chhung partition pawh ti chho zel mah ilang a hlauhawm a ni. Chuvang chuan engmaw kan tih tur kan tih chuan a chung kan kal thui lutuk hmain a bang kan bel ang. A pawn bang. Chuan pawn bang kan bel chuan pawn bang rangva nge eng nge kan hman dawn maw kha kha chu kan material hman kha a khawng ta eng pawh hmang ila. Chu chuan a pawt khawng ta tlat mai ni in kha. Chuan a sawi thei tawh lo reng reng. Mahse pawn banga kha kan kan bel loh chuan thing ringawt kha chu thing ringawt in tiang chho kha chu a che deuh del del ta a hlauhawm thei ta a ni. Mahse chu taka chu chhawng hnih chhawng thum kha chu a sak ngam kha ti chuan maw bang bel loh pawn a sak ngam. Mahse chhawng thum chin chung lampang tawh chu khitah chuan a hlauhawm thei tawh ta. Chutah tak chuan a hnuai ber kha bang kan han bel kau ang a, bang khan an pawt khawng vang a, chuan tikhan i hrethiam mai ang ka ring nang pawh. Aw, hrethiam. Khami nih chuan in kha, in pumpui kha partition zawng zawng kha ban ban vek, ban kha a hran pahin a chhu a laiah ban a deuh hran lo a, partition khan a ti a phek khan Bright an tih hi hria nga hei. An tun thing zai an tun kha bright an ti mai ta i hria nga. Khatiang a tung zawngin kan hmang ta vek ta. Mizoramah chuan bangrel kan tia kham phei zawng a hman a awm a. Mahse tuna kan kan thing hman danah hian tukverh hawnna laiah chuan kham phei chu ngai e loh theih lovin khatiang a nih loh chuan liangah leh i helai i enge kal liang lianga liang leh helai a sil kar maw ai aw kalkhang chunga kha bangrel bang a sil an tih hi hriat rawh khami inkarah khan thing a kham phei zawngin kan hmang tawh lo. A chhawng zawng chauhin. A nih chu. Chhawng zawng chauhin kan hmang ta. Chu chu a nih vang khan. A khawng hei tartir tung khawng zia chu i hria ang a. Tikawng zawng maiin quintal sawm pawn belh se enge enge a tlum dawn a kawl ngawk ngawk lo mai thei ta a chhawng zawng. Aw ka hrethiam e. Ngaihtuah ta lang a khawng lutuk thil tung chu maw. Khang khan a a do khawng chho ta vek mai ni. Khami a sak dan a kha tuna kan sawi ang pawh kha mistiri eng emaw in an ngaihthlak chuan an hrethiam vek ang. Hrethiam loh tur a awm lo. A pawn lam bangah khan tile te lo hmang ta ila a pui lo va. A tile hman dawn chuan maw? I a kham phei kha awm a ngai a maw? A chhan chu tile reh reh chu hria ang a. I a inzawmna lai apiangah khan i thil a ngaih avangin cheh a ngaih avangin tile chu hman chi loh tuna kan sak ang a ni chuan. Tile chu tile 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 ni lo i tuna rangva ang chi hi a tha ber. Chuan a chhungah drywall in kan han lo khan lum kha rawn kal tlang chuang lo a maw? Chuan rangva kha a life a tha zawk tile aiin. Tile chu kum rei tak ah phei chuan hei a lo ram hi. Aw. A nih leh. Aw. Pawn lam kha a lo ta. Aw. Tunai sawiah khanin thing Khata khami khatiang in sa tur khanin a thinga kha tik lo kha eng thing nge tha deuh ang le? Tuna i sawi ang chi han sa tur khan. Tunah hi chuan kei chuan Puyau hlang ka hmang a maw? Aw. A chhunga hmi a fern enge a a decoration ih khang laihlawn te heng tiang vel ang ah kha chuan ih tik kha mawi ta. Aw. Tik kan hmang a hemi a a lang han ti enge a ut luk ang han siam tur kha chuan mahse a phum bo ah chuan ngio a chu chu ngio lam kha ka hmuh kher kha a har mai thei a chutah chuan a pawimawh chu thing nget lo tur kha ni mai thing nget lo tur thing tha a kan hriat a kha maw aw le ka hrethiam e aw tichuanin A nih leh kha Woodland te pawh kha i hria anga i Woodland neitu te pawh kha u Sawmte khanin a rawn pho chhuah sak tawh tho a. E tiang khanin in te pawh kha e enge inhlawh khanin an inchhiar ta tawp ta, an va contract tawp tawp a, tiang khan an va sak sak thin ta a ni. Khatiang ang chi te khanin kalphung te hi nei ve em? Nei e, kan nei emaw tunah pawh hian hei kan i englo a estimate kan inpe chho tan mek a maw? Aw. Tunah hian hmun thum hmun li vel ami inbiak fel deuh reuh kan nei tawh maw? E. Chu kha kha chu hei tian keimahnin tunah hian maw kawng chi hming kan kal dawn a. Aw. Keimahnin a a tir atanga a tawp thleng rak a neituten engmah an tih ngai lo. Rawng hnawih leh khatiang zawng zawng pawh engkim a tawp thak a luah thei a, an peih thleng ang a kha keimahnin kan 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 kalpui tawp thei. Ka hrethiam. Pakhat a nia. Chuan pakhat leh ah chuan tunah i in lo tha duh ta chuan mistiri i patea a lo awm ta entir nan chuan in fate tu tu te emaw hnathawk tur maw kha ta kha khan lo awm ve thei ni. Khang ang chi a kha an awm ang lo chuan chu chu i keiman design leh engkim ka design anga ka ruahman phui vel ka chuanin Engkim hmanrua zawng zawng chuan an sak chhung zawngin ka vil fui ang. Aw. Chu chu. Mahse a hnathawkah chuan a neitu ten Aw. an an enge mistiri te leh kha tiang maw an mahni chhungkua khan an sa ang an buai ve ang. Aw. Chuan marawh chu idea a tih dan tur leh hmanraw lei ngai engkim ka kawh hmuhin enge ka lei sak ka lei sak te mai lang khatah khan ka pui anga a tiang khan a tawp thak hian ka enkawl pui thei. Aw ka hrethiam e. Ani leh chumi ah chuanin ah engzat vel ten nge ti mai ang a thuar tham ang te pawn Aw kha in kha chu chhiar maw ve ang aw. Sawi a har a maw? An in sak dan a zir khan. Aw in sak dan a zir khan a then chuan entin an chhawng hnih Ten duh anga a len zawng chuan a then chuan lei atangin ban zuk phun a, ih a then chuan ih slab an lo nei sa a, chumi chunga chhuan chi hrang hrang kha a awm ta a ni. Tunah pawh a thenah chuan lei atangin kan sa dawn a, a then chuan an inchung zawlah chhawng hnih maw khatiang khan an ti ta. Kha vang khan kha kha chu sawi har a ni lo a a case a zir khan i hmanrua mamawh tur ang zat kan chhut anga chuan work nge labour ah engzat nge lut dawn ang zawng zawng kha kan chhut anga estimate kan pe ang. A nge englo ah hi chuan hei vai ho tena theka ang che hemaw hetiang a Englo an tih chuan square feet ang ten an tia slab ah an chhut a, ban kha an chhut tel lo a khatiang ang chi zawng kha chuan hetia sak tawp a ni ta. Kha ang chi zawng kha chuan a tih ve theih loh. Tah chuan maw? Ka hrethiam. A chhan chu engkim kha current leh current wiring pawh keimahni kan tih vek a ngai a. Chuan tui line zawng zawng pawh kha ih sak lai khan kan tih vek a ngai. Ek in pipe zawng zawng a chhan chu a hnu a tih chin loh a sak lai khan pipe te kha in phum bo vek tur a ni ta. Khang zawng zawng kha a tel avang khan. Ka hrethiam e. A har. A ni e kan zawhna chhan che pawh a chiah chiah kha tiang kha chu a va sawi vek thei lo va. Ama ruh chu thingtlang lam atang te a lo duh ve si. A entir nan an keimahniin kan thawk anga amah pudding te hianin min rawn vil sak ta se la. Chutiang chuan han ti dawn ta ila eng tiangin nge kan lo inrin thei ang tih ang zawnga eh nangmah rawn be tur te pawhin a eh enge engtinge kan sawi ang ngaihtuahna an lo sen thiam theihna tur atanah khan kan rawn zawt hrim hrim che kha nia a fiah viau tho ve tikha chuan awle. Tikhanin sawi tur a tam hle mai a, engpawh ni se a tawp a tawp lam han hnaih ta mai ila ih duh leh remchang dang te la awm a nih leh ah la tih leh te pawh han tum ta ila ih nangma atanga i experience atangin emaw i vei zawng emaw hei thalai te ih kan sawi lawk anga Mizo thalai te hi bik takin mipa lam changkanna hmasawnna ah hianin kan tawlh thlu nasa em em mai a. Ruihhlo ah te, tin mahni nunna la zawng te, hetiang zawng hianin i kan in ei chhiat tir nasa em em mai a, heng ang chi te leh hna hmu lem lo tlangval a khawi lai lai maw a lo inhlawh emaw i mahni a inhai veng thiam lo tam tak khatiang khan kan awm a, khatiang ang chi ho te tanah khanin eng emaw han eh share chhuah duh i neih kha chuanin thurawn te pawh ania nga min han sawi sak lawk ta che. Aw nia, a pawimawh khawp mai a hei hi. Umm pawimawh deuh, pawimawh ber nia ka hriat chu mihring kan nih chuan thiam kan nei ngai tih ni phawt mai ni. Chu chu thiam nei lo, thiam nei miah lo mihring hi kei chuan a awm theih loh ah ka ngai a. A chhan chu Pathian hian mihring hi i keimahni bik a hi maw? A bik liau liau a a duan vek kan ni ta a ni. Keimah ang chiai tumah khawvel an awm lo. Chutiangin nang pawh nangmah ang chiah khan awm lo reng reng ta. Chutiang chuan keimahniah hian Pathian hian i talent min pe a ni. Chu talent a chu A then chuan an nei tha deuh a, a then chuan an nei tha lo deuh ang ten kan ngai thei a. Amaherawhchu kha kha chu eng pawh ni se kan nei ta vek mai ni talent kha. Chu talent chu tiang zawng hian tunlai chu ka ngaihtuah a, talent chu eng nge? Chu talent chu engtin nge kan zawn chhuah ang tih kha ka ngaihtuah a ni. Chuan talent kan tih hian va ropui deuh emaw eng emaw a ani chu talent a nei a, a nei tha a, chuti tur a a ni reng alawm tih ang chi ava mahni va indah that daih te kha kan ching ta. Mahse talent kan tih hian mihring zawng zawng hian hriatthiam zawng hi kan nei ni chu thil. Hriatthiam zawng riau a kha kan nei. Chu kan thil hriatthiam zawng riau a chu kan talent chu a ni ta. Mahse chutah tak chuan kha kan hriatthiam zawng riau a kha eng nge a nih kan va ngaihtuah lo. Kan va zawng chhuak lo. Tia kan awmah khan thil ni tur ve reng ah kha kan ngai tawp. Kan hriatthiam zawng ah kha ka talent a ni hei hi, helai hi ka thiamna, helai hi Pathian an talent in pek a ni tih va ngaihtuahna chang hre lo khan kha kan talent-a kha kan keng kei kan lo nunpui ve mai mai. Thian siam thiam deuh maw? Maw eng emaw hei kan mi ziah khan kan talent chu a awm ta a nih chu. Chutah tak mai chuan chu kan talent chu kan develop a ngai, kan tihpun a ngai ta a ni. Kan tah a hriat a ngai a, chuan chu kan talent ah hmang chuan a pawimawh berah chuan kan hralh a ngai ta a ni, kan talent kha. Kan hralh ka tih awmzia chu sumah kan chantir a ngai ta. Zaithiam talent nei chuan a zaithiamna hmanga sum a hai lut lo emaw, a nih loh vek pawn Pathian rawngbawlna emaw tan tal a hman loh chuan a talent kha hman tlak loin a dah mai mai tihna ang a ni ta a ni. Ka tiang chiah khan keimahni khan talent kha kan nei ta theuh ta. Chu kan talent chu kan inzawn hmuh sak te pawh a pawimawh ta. Chu keini pawh naupang te kan ni ta, kut themthiamna kan nei tih kha dik tak chuan khatih lai khan kan inhre bik lo reng a. Tikhan kan siam thiam a ni mai a. Talent ka talent a nih kha ka hre bik lo ka tih lai khan mahse ka nu te khan an hre thiam tlat kha kha. E nangni hi kut themthiamna i zir lo min tih ta chu. Thingtlang nu mawl pa mawl te ang a ngaih kha an am miah lo ka nu leh pa te hi. Ka nu leh pa te ka fak duhna a nia. Chu khalaiah khan kan fate pawh ni se, kan u leh naute pawh ni se an talent ta kha eng nge a nih kha kan va zawn chhuah pui kha pawimawh tal tuk ta a ni. Aw pawimawh khawp mai. Chulaiah chuan a pawimawh em em chu thiam ta a ni. Chu kan talent hmanga thiamna kan neih chuan chu chu kan develop a kan eng lo chuan kha aia hlu kha khawi khawvelah hian a awm thei tawh lo reng reng ta. Khawi ramah pawh kal lang kha mi i talent kha hman tlak a i siam tawh chuan a hlu em em vek mai a ni. A sawi ta mai mai la kei kei ngei pawh. Pawl sarih thleng lehkha zir tan chuan a har ve in i ring a, a har ve a ni tih chu i hriat thiam ka ring a. Mahse sap ramah khan sap ramah khan sum kha hai duhna tur tam lutuk. Maw? Ni hnih khat lek chhungin cheng nuaih India nuaih kha kan hlawh chhuak hman tlat mai ni. Chutah tak chuan eng nge pawimawh thiamna a ni. Chuvang chuanin he kan thiamna hi thiamna kan nei a pawimawh a, thiamna neih tur chuan kan ngaihtuah ngai. Keimahni kha kan awm mai mai thei lo, ngaihtuahna kan sen a ngai. Chuan kha kan ngaihtuahna kan sena kha tipuitling turin kan um zui a ngai. Chutah chuan kan that che ta. Thil nuam kan zawng a tha laiin ti tawp mai ang. Games kan khel mai mai a. Ngaw. TV eng emaw mai mai kan phone atang kan en a kham kha kan khua khuain kan mut nge kan men pui a tukah chhunah engmah ti loin kan awm leh. Khatiang atang kha chuan hmasawnna awm lo a ni. Mahse min a talent a zawn chhuah a amaw a talent ni kher lo pawh aniang khatah khan hmasawn tumna neia ruahmanna a siam chuan chutah a kal chuan eng lek haw le a hlawhtling dawn a ni mai. A dik chiah. Chu tlai takah chuan thalai te hi tunah hian ih fuih hi kan ngai nasa em em ta. Chumi piahah chuan tunah hian kut hnathawh hi a zahthlak loh zia hi kei ka ka man chiang tawh khawp mai maw. Kut hnathawh hi kei ka duh ber a, ih chapona ni lo se ih min lo ngaithla tu te pawn min lo ngaihthlak thiam sak se ka duh a. Ka fa te hi sorkar hnathawh hi ka phal teuh lo. Ka phal lo reng mai. Chuan chu sorkar hna thawh chuan Hetah a top eng emaw a han ni tih pawn a ka hre lo le. Sorkar hna thawh chuan khuahkhirhna hnuaiah a awm dawn. A nun a zalen dawn lo. Maw? Eng emaw sia leave dil a ngai a. Chu ai chuan ama talent hmangin ei a zawng ang. I ni tawp mai. Lehkha thiam leh thiam loh lampang kha chu eng pawh ni se. A ropui hle mai. MA enge doctorate meuh pawh han niin kal chho ta se sorkar hna chuan thawk dawn lo hrim hrim. Chhan chu sorkar hnathawh kha a va tha lo e ka tihna ni lovin hemi enge ni keimahni zalenna maw rah behna rah beh theihna khuahkhirhtu awm theihna ang reh reh hi kei chuan i eizawnna tan hian i nge chapona ni lo a tawng hi ngai ngaithla chiang se ka duh maw ka duh lo a nih chu keimah lamah chuan i mahse kha kha mi zawng zawngin vang lo a ti lampang ka sawi lo ta i chuan anmahni ke in ding se ka duh chuan mawhphurhna khan mahni nei se Chuan thawk chhuak se. Chuan kha a tira ka sawi kha mawhphurhna. Mawhphurhna e ka sawi em ka hre lo. Mihring hi maw tunah hian thalai zawng zawng tena kan mamawh em em chu enge mawhphurhna a ni. Chu mawhphurhna chu min a lak chuan chumi chuan puitling turin a kaihruai ang. Min mawhphurhna a lak loh chuan midang a rinchhan chuan chutah chuan a awm reng ang a, a puitling thei miah lo ang a, chuan mi thil pek a beisei ang. Min an pek loh chuan a vui mai ang. Mak lutuk. Mahse, min mawhphurhna a lak tawh chuan, mawh ama mawhphurhna a a nun tawh chuan midang thil pek kha a beisei tawh lo ang, amah khan petu ah a tang ang a. Kha aia hlu kha chu awm thei tawh lo reng reng ta a ni. Khami taka kha kan neih a ngai a mihring hian a bikin aw mipa phei chuan kan neih ngei ngei ngai. Umm a pawimawh lutuk. A chhan chu chhungkaw pa ber kan la ni dawn. Chhungkaw pa ber ina mi thil pek a beisei tlat kha chu a dik thei lo ta. Amah khan mawhphurhna a awm dawn a. Chumi mawhphurhna a neih hunah chuan mi puitling tak ni tur chuan hetlai atanga a tleirawl chhoh tir atanga mawhphurhna a lak kha ngai ta a ni. Tunah a la ngai lo a nih pawn kum 30 a nih tuah pawh lak tum mai rawh se, 20 ah pawh lak tum rawh se, a pawi reng reng lo. Kha kha chu mahse hemi ah hian kan thang harh a ngai ka ti a. Mi ina a pa ina bike a lei sak ai chuan amah a thawh chhuah a lei kha chu amah ah pawh khan a inang dawn lo reng reng. A hlut dan a kha khalai a kha a pawimawh in ka hria khalai te a kha maw chu chu a chuan thil pakhat leh lawk a chu pawimawh deuh chu Tunah hian mistiri te kan awm ta, kut hnathawh hi. Mizoramah hian dik tak chuan kut hnathawk, kut hnathawk a nia, a nih kut hnathawk a nia, kut hnathawk ve sa chiah mai a nia. Hemi tawngkam hi kei ka a huatin ka hua. A chhan chu i lehkha min a zir a, chuan MA doctorate te lo ni hetah degree tha tak tak a nia, dawhkanah enge a ziak ta, a pen a a ziah pawh a, chumi tak chuan a kut hnathawh tho a ni. Ka ti duh a ni, kei chuan a thluak hmang khan a pen maw ngaihtuah hmang khan heta i a a kal a tia a hah tak a va tih ngai lo khan tikhan a ti a, mahse Heta theih tawp chhuah a maw? Zan khua khua a tlai var var a lehkha a lo zir tawhna kha hetah khan a rah a seng ve ta a ni. A in ang rengah ka ngai a he thil hi. A dik chiah. Chuan chutah tak chuan min kut hna a va thawh a, i khami atanga hlimna a neih theihna tur khan kan nu leh pa kan thalai hmeichhia leh tlangval rual hian kut hnathawk hi kan ngaihsan a ngai. Ram changkang apiangah kut hnathawk an ngaisang a. Chuan a mak lutuk khawvela ram changkang ber kan kan sawi leh thin ang a, sap lamah te pawh kan zuk kal ta. Kut hnathawk sap sap ramah khuan hemi sorkar hnathawk hi leh kut hnathawk khai te hian an awm tlang vek tih an va inngaisang bik lo reng reng. Sorkar hnathawk kha ngaihsan bikna thinlung kha pakhat mah kha awm lo tawp mai a ni. Chuan mahnia kut hnathawka company din thei apiang khu mi awm an ni mai. Company han tih ah khan hetia company lianpui an lo tunah chuan kan thiante khung laia Mizo hnah thlak awm te khu maw? Mahni kut ke a ding kut hnathawk an tam lutuk ringawt. Chu chu an ngaihsan awm ta. Kha taka kha Mizo hian keimahni Mizoramah hian kan promote a ngai a. Hei hi hetah hian kan thangharh a ngai a ni tawp mai. Chuvang chuan heng dik tak chuan kan nula ho te pawh hian thil thing hmanga in mawi tak sa thiam te chu dik tak chuan an ngaisang ru lutuk maw? An dream ber te chu inbawi tak maw? Enge romantic takah khan an pasal te nen han leh ang em bialpa te pasal maw an neih hunah khan han leh enge han awm ilang tih kha an dream a ni. Chumi sa thiam chumi lo siam thiam nih te kha chu dik tak chuan tlangval ho hian kan chak tur a ni. Mipa hian kan chak turah ka ngai thei chuan maw? A tin kha kha a sang lutuk mahni va infakna lam a ni lo nia ka sawi awmzia chu. Enge kha kha a skill a sang lutuk a man a to lutuk ta. Chuan chu chu a enge a that lehna em em chu khami khan midang tan malsawmna a thlen a, chuan amah hmang khan midang kha thiamna a la pe zel thei leh nghal ta. Chu kan ngaihtuah ta ilang a hlu ta lutuk ta a ni. Zirtirtu te hian ngaihsan awm ka ti a, zirtirtu khan hei thiamna a pe ta chu hna tha a ni ta a ni zirtirtu a ni teng ka ni. Keimah thlir danah chuan maw. Khatiang chiah khan chuan mistiri thiam tak mi ni ta se, a hnuaiah mi tam takin ei an han zawng anga ama kaihhruaina hnuaiah mi tam tak kha eizawnna pe der alawm. Sorkar hnathawk chuan ama va dah hniamna lam lo entir na mai mai. Sorkar hnathawk chuan ama hna kha a thawk a, nitin amah a va kal loh chuan a theih loh ta. Amah atang khan tuman ei an zawng lo, a tam berah khan. Mahse, mistiri tha tak kha chuan amah kal tlang khan midang khan ei a zawng thei tlat. Entir nan, mistiri thiam tak chuan helper a nei a tiraw? A helper khan amah hmangin ei a zawng alawm. Chu a hlut zia a hlut zia chu. Chuan a helper kha a hnuah mistiri lo ni ta, kha khan helper a nei leh a, chu a inhring chhawng ta zel mai ni. Chu baka rawngbawlna pawimawh chu awm ang aw tih pawh kha a ngaihtuah theih ta a nih chu. Chuvang chuan heng hi chu kan kan ngaihsana hun hle in ka hria Mizoram thalai te hian maw ka sawi that teuh a nih chu. E a pawimawh lutuk. Khalai khan nia i thahnem ngaihna kha Enge kei chuanin ka hrethiam khawp mai a, tin ngaithlatute pawhin kan hriatthiam pui che ka ring a, ram mi hmangaihna leh thalaite pawh hmasawnna rahbi thar rapa mahni ke a ding thei tura mahni talent te hai chhuak tur te khanin i duhsakna i han hlana kha a tha hle mai a, kha kha kan zawm a nih chuanin kum hnih khata lang nghal ang a lawmawm tak zet a ni. Aw le tikhanin tawp han khar ta hrih mai la uiawm viau mah se la remchang dangah duh leh Pathianin remte tih nih chuanin kan la titi dun leng a tiraw? Nia nia aw le teh reng mai. Aw le engpawh ni se la hun tha tak mai min pek avangin ka lawm lutuk e aw. Aw e kei pawh ka lawm e. Aw.